Kachanela kalo lom le efeka cheu tuntuma chuan 18 again ti part 3 na kha kan en ho le don ani part ma salam le en lo ta description na link da ani boke da jung chuan u yang basketball jersey ne na mu chuan dayung ne na anun luita chu a hret chuak war wara u yang chuan ma atiang che in a pheikok hruilo in phel chu sui sakin da jung chuan hun rei tak kalta a dayong in a pheikok hruia sui lai te chu a hret chuaka dayong chu a ngai tuana atang ala pei bo thei tak tak bek lo ani sin dot le a chuan choi lo langin ama ang bok chuan zirlai ten basketball khelan do ni chuan poisa an pe kang lai thu chu kalpoi lo la tum ru hle a ma se chu da chung te ngai dan chu ni to lo hle in choi da chat dan kong chu an dap ta a diok chin nen chuan tang rualin player te nu le pa tin ta chu school court a meeting an kau thuan shil ta a meeting na chuan choi che dan thalo tak phola nan tu thu a soilai chuan midang chuan an lo thlop te chiam lo ma se da jung chu lo ding chuakin choi ni na dik tak a fin fia thei thu chu arun soita a nakina chuan choi chu kawin in puang tur chuan atita a ani lo chuan an man tir tur thu chuan a vawani diak chin po lo langin diak chin hian a tet laya choi na ti du da em awang chuan a lo ho ve hle a choi chu thin rimin diak chin chu ko ta thak ta a chu vele bidang ho chu lo langin thu sha tu a an chan tur thu chu an soi ta veka police ta po chu lo thleng thuain choi chu man ani ta a ti chuan choi chu atang ta wang mai sin tot le a chuan u yang chuan school a chuanin da chung thalak hlui alo mu chuaka chuti lai chuan shia chu lo che sual palin u yang in va buai puya tum lai tak chuan chi ho chuan alo danga ji ho pon u yang in shia angai sak thailo tuk chu alo ngei thei to lo hle ani annuwa cha sung in shia adu thu aron shil le lek phei chuan ngai to na silaya ka pop mai chu adu rum rum ani zana chun u yang chuan shia chu ana thona atanga a ho tur chu thla ho in athim lama shia kala tum chuan alo phal ta tlat lova hun thim reng reng hun hi mani ngai lo tia shilin ma se shia chuan alo ngai poimo lem lo ma se da chung alo lan le ta ka wang chuan an ho tlang ta zoka chuti lai chuan an mani zoi ruwa lo en thlareng thin tu an lo om ve reng ani chuti rualin ji hun po chuan da chung chu chhai thluk tu min alo pe ve zela zanvia te kil puina thei ang angin ma alo la ve reng ani chumi wang chuan u yang chuan ji hun chu a huwa tin ho em mai ani zan khat chu u yang chu konga akal lain da chung ne na thla eng lom pa a hal moyan hal lai te kha a hre chuaka tu nang zana an man dun fo thin ani awangin abula oma chak hle ani chuti lai chuan mei cheno pang pakhat hi trak lian zet ma a chuan ron lang thut maya anu chuan alo aw tur bok u yang chuan chu chu a hmu vele engma ngai to lo chuan no pang chan tum chuan avatlan ngal vata ma se ama chuan a tor pha ta u yang chu dam doi ina lo harin dar thalang atang chuan a mel pa ngai ron pule to ti chu a hmu theya an puile fanau te chuan a accident thu lo shia in an ron kal ve chi abok a hun pa nga ya alet le ta emotia thlamuang taka om lai chuan tlangwal tia an ron au thoma chuan har ta hlol mai ni ko shelova a om chunga amu mang mai alo ni ti chuan no pangle anu chuan u yonga chunga chuan lom thu an soi tamol mola ma se amu mang chu mu mang mai ni lovin kun liam ta a accident chuma thil thleng a hule zo ka lo ni na eme ma nei lo wang chuan dam do in atanga chuakin shia na thona dor lampang chu apan ngala ma se shia ero alo ho to shia chu in lampana lo ho mekin uyong in kong thim lama kal lo tura ati chungai poimo lovin a hnai zok wang chuan a kalta a ma se kong laka chuan mi pakhat lo lang thutin a ron man ta a ma se shia chu self defense alo sirven wal to wangin alo inveng him thayani ma se chemte aron phorta ka chuan tlan chia in aman man chep tia uyang chuan aron chan man hlo
uyang chuan hmeichhia chu tunge tia an en chuan hria lo ni reng chu makati hle ani police station a chuan hruaiin da chung le anu po an lo lang thuaya uyang po alo la thin rim hle boruak an zia om hnu chuan da chung tenu fa chuan uyang chu hria alo chan wanga lom thu lo hril molin uyang po chuan anu chu kanu ti in a au sual ta zau har chuang zokin ma se anu chuan hria adu wanga lo ngain aron in ti chung ngal rem hle tura alo ngai hlo chum hnu chuan police te chuan an mi man pa chu lo chui chiangin case lo nei nual to ti chu an chele ta a chu mai ba ka hria chu abitum lok sa ti hriat takin a hma dai atang alo en thachar char to ti chu an mu chuak ta bok atu ka lo in her chuaka ji hyun chuan a fanu chu interview nei na a hruai ve in makeup an ti lai chuan a fanu chu about ta dai maya zongkwal ngalin atopa da chung pula alo om reng ti chu a muta a da chung pon ji hyun a fanu chu tongka chau ni lo mit ngei chuan hu ve ta bok interview zo a fanu le da chung te in ngei taka an lo om chu hu in alo hlim hle a chu chuan nakina ra tha chua pha ngei po chu aring ani school lama po chuan festival lo mangin zirlai te chu thuam nal tak tak chuan an lo in thuama hria po a chelo hle uyang chuan thlaron lak sakin an al hle thu chu a hril boka chu ji ho le cha sung te chuan lo hu ve in an lo thi khle bok zana chuan uyang chuan a fa te thla alak sak chu da chung a lo thon ve meka da chung pon a fa te hlim mel mu chuan a lo lom kher mai a pasal de yong chu a fa te nal zia mu ve se ati wangin thalak chu a thon ve a ma se alak sak tu chu a pasal nge yani ti reng a hre si lo uyang chu in sum zo lovin mu adu thu chu da chung a hrilta a da chung pon in mu na turan tia chuan a lo ngak ve mek poka uyang chuan da chung chu mu in ma se apan don mek chuan ji hyun kha alo lang ve le chia hlim taka an ti lai mu chuan ril run na takin let za ya rel le ta zoka uyang kal hnu chuan ji hyun chuan zanria kil puya somin ma se da chung chuan tu emongha anei thu lo hrilin alo narani nakina chuan uyang chuan kolin alo kal thei lo tur thu chu a hrila ti chuan lung ni lo tak chung chuan da chung chuan huna nei ngai reng lo thu lo hrilin phone chu ada le ta ani atu ka chuan zanma salama festival an man na lo nok nuai chu miss ok te chuan mu in zirlai te chu til thlendan an zot ta dia ta ti chuan festival hun kha lo lang let le in uyang po da chung ne na in mutur kha na lo chuak chi alo ni chumi hnuwa tang chia chuan an boina chu ein tran don ta mi poi hnung lama tang chuan za sung chuan hria thinlung hne tum ranin a ron zai sak ta a abula thlen chuan pangpar pe in hria pon an lo la ve mai ji ho ero hria in pangpara la ti a hmu in lung hnur takin a kal ngala ma se hria chuan mi hma a ti za adu lo wang ni in adu lo thu chu a falin a hril le ta thawani midang do anei thu hrilin anin biak lai chu ji ho an alo hmu ve reng bok pon lama chuan ji ho thian ten avoi khat bem na a hria atlungal mai thei chu a ruk tak chuan alo si nip le ti zonga an soilai chu shi u in lo hria in chu chuan ati thin rim ta hle a vapan hnain chu ti lai chuan bakhat chuan thei tui chu ti bua in karen chu a sot ta chiam mai zirlai ho chu tlan chia in engkim mai chu a chetarem rum mai alo ni hun pa ngai lo lang le in JBC company lama chuan Yumi chuan thil danga ho sa du wangin baseball program chu da chung hne na a hlan let le ta a ti chuan interview chu ji hun nei pui chun zom le in khelo en ve tu a fa te chuan an nu chuan in interview nei let le ti an lo mu chuan an lo lom hle ma se lom ve lo ero uyong bokani chumin nu chuan zanria kil hoin da chung chuan interview nei let le thei chan chu a tho pui nu Yumi in a ken wang ti ji hun chu hrilin thil om zia lo hril fia mek pokani deok jin po costume party lama hun lo mang ve in Alice in Wonderland team mang chuan a in thuama hei che pakhat nen in bia in an hnuwa chu nu chu miss ok kha alo ni reng ti a hre chuak ta a miss ok chu tlan che ngalin deok jin chuan zui ngala a hma zong aya a moi hle thu hrilin awakwa ta chot mai
an hoi chuat chuan a ko chu miss o ka lo ni ta reng lo tuai pakhat mel che zet a lo ni dai a phu chiangang mai ma se an huwa in biak na pa ngai tak chu an nei le ta thawani hunte an liam le deuh nu chuan da chung chu Copolin crisis show a host turati ania chu show a chuan nupa in ti thiam lo te chu anin chen le in chen lo thei dan endik ni in mi puite chuan vote an thlak thei bok ani an show a kal lak lo lai chuan a meichia zok chu thin rimin zar phena tang chuan a ron chuak ta hlol mai mi te chuan an show chu ate ching pen ta vek emo an ti lain da chung chu a ron tung chuak le ta in chen da chu til hau tak tak ania nupa chu in shiat thiam to na in biak na fel fai tak te hi nei fo thin tur ani tia ron soin ani po in chen wanga a in chir hle thu a soi lai chuan TV lama lo clear tu uyong beng chu alo ver zok mai ti chuan da chung chuan an show chu a chan him le ta ani chumi zan vek chuan da chung chu in chen da chung changa wang chuan a dan ngai te pokin bathlara chuan ril rudam lo tak chung chuan a lo thule a uyong chuan vasum vele in da chung lung chet tak a hmu chuan a in sum zo to bik lo do taka chulin a kun hiama ti chuan va fop ta atuk zinga chuan da chung chu ron har chuak zokin tel thleng chu amu mangnge atak ti po chu a hrethiam to bik lova tak tak lo ni ta se zirlai no pangne na relationship nei chu thil ti chia po angai bik lo ani nalama kal tura an chuat chuan uyong lo ding reng chu a hmuta a anin kis kha atak tak lo ni ta se ti ngai to chuan a zak hle ani chuti lai chuan uyong chuan breakfast turon pe in engma thleng lawang mai chuan a oma da chung pon uyong omdana wang chuan amu manga ni chu aring ta ani baslam lak lo lai chuan ding thotin da chung chu uyong atang bel chuan ava bei ta thlop mai chu vele zaklo tukin bas atang chuan atlan chuak ta hal daya uyong chu dan pa nga yang chuan school a chuan akal le ta a cholok lai chuan sia chuan akut chu chosa awang chuan tikangin uyong chuan washroom lama avasil sak ta hala thil thleng lo ve reng tu jeho chuan sia in midang tu anei thu ja sunga shil khan uyong ati na tura alo ngai pha ve bok ani uyong chuan ben 8 chu sia kuta bel sakin sia chuan ben 8 bel dan chu a hriat nu angati ta hle a amma a akutati pem chuma apan atom saklai te chu a hre chuak ngal war ani zana chuan sia chu dora a omlai chuan a thian nu lokalin uyong chungchang ron shilta a uyong chu abem thu le alo hnar thu shilin uyong phone en sak chuan sia thala ka lo mu awang chuan sia chu adu emoti in chu sia a shil tabok sia pon uyong in angai sak thei thin zia te chu hre chuakin alo oi viau bokani chutiang chia chuan in lama ji hun chuan aning ta deuh aniang da chung chu uyong in adu tia lo shilin ata na hlo om thei thu chu alo shil ve chia bok chumin nu chuan an nu fa chu uyong wang chuan an boi pha ta vek mai atuka chuan uyong in shi u som tura akal chuan da chung lo langin rum taka melin akal ngala afanu pon chu tiang chia chuan ron ti vele bok chumi zan chuan ji hun chu atama channa a hlotlin awangin party an lo hoi khota da chung po a thian nu airin nen chuan an kal ve bok uyong po local ve in da chung in a hmu rol chuan atlan chiat san ngala ma se atlan chiat na lama tuya chuan atlata hlo mai chu vele uyong le ji hun te chu zuang thlave ngalin da chung chan chuak tu zok ni chu an lo in chu titia washroom lama po chuan an lo in hutai vak lem lo ve ani nakina chuan sia chuan uyong chu adu nge du lo ti azot ta topa ma se uyong chuan thian an ni thu lo shilin chu chuan sia po ati thoveng ta hok mai chumi hnu deuh chuan da chung chuan in biak adu thu ron shil vele in chung lama chuan an chodun ta a da chung chuan zing lama a che dan wanga ngai dam lo dilin a fa te alo ngai sakna konga chuan lom thu a shil boka chuti lai chuan a pasal ne na thla eng an en tun thin te kha hre chuakin uyang po chuan alo hre thiam ve ngala akut chu vavon sakin ava fop ta a chu thil thleng chu hnuai lama tang chuan diom chin miss okle airin ta chuan an lo hu ve reng alo ni da chung chuan damson ngalin a hmaya chuan a beng ta ngal bok
ka video clear tu te in savai chunga ka loma part dot lia kan mule theu don nia